man lai siat phak rual lawa hla a pathian pakhat khawzing nu an tih chuan lei hi a siama a khuh hnawng tur le boruak vung dai turin hnim hring chitin reng a siama van tukver hongin leiro le hnim te ti hnawng turin a tok te in tui a lei bo thina chung hnim le theira te ei tur chuan mihring le ran nung chitin reng a han siam le a chung lai chuan leia sual ala om lova thil nung tin reng le mihring te an tong thein an in be thei vek ani hun a lo reya mihring le thil nung te an lo pung zela an hlimin an in kawm ngei tlang dial diala tuma intina lovin an leng dial diala eile bara po engma tlak cham an nei lo chutia an lo pun zel ta ka chuan mi ze sang pui pui po an lo chuak ta a kai shwai tu le how to big deu bel tur le op tu an mamo ta a an zinga mi pakhat how tu anga an en deu chu lala an thlang ta a hau hul lal ti in an kawa hau hul hi poi nam pakhat ani alo thlang thatui ber an ni zan khat chu cho ei khamin chu lal chu a han mu chola alo mu hil ta a thawr kai den zan tak ani a eng em em meya pa hau chu luka ate no pang le nula le tlangwal te chu kholaya te pon tawin an hlim em em meya chutia an hlim em em lai chuan thlaeng chu alo dul rui rui meya an en reng lai chuan alang thei talawa an mang ang ta hle maya ri thei chitin reng an ti ri a reilo te hnuwa chuan thla chu alo lang le ta ni apumin alo lang le ta a an lom em em meya an hlim thawma chuan lalmu hil chu alo har ta a enge in ti a akhopuma in rik mur mur mai le ati a upa hau chuan thlaeng lomin kan pon to lui lui maya in chunga in khung pai po kan om lova chutia kan hlim em em lai chuan thla khi adul rui ruya athim ta vek maya ri thei tin reng kan ti ria reilo te hnuwa tlem tlemin alo lang le tan ta a apumin alo lang le ta a kan hlim lutuk chu kan ri le lu ta maya imutui lai po kan ti har ta che ni hi an ti a lal chuan e ani tak chu ngoi te u kamu hil se ke mo ka ti a mu mang ka lo nei a thla khi ka lo lema thil ri bung bung ka sia a ka hlau ta em em maya ti chuan har sa ti tak chungin ka lo chak chuak le ta ni ka kam sir te hi anna em em maya atia lal chu an han en nak chuan akam sir te chu alo thi sung maya thla khi alem tak tak ni in an ring ta ni ni reilo te hnuwa chuan lal chu athi ta maya wana akaya o ka achang ta a akha tokin ni le thla chu alem ta fo maya tung khat chu ni danga alem ain alem rei bi ka zing ni chwa san dewa alem tan chu ni lengin alema zan thimin a han nang zui le ngala tuma anin mu thei lova atol son hle ka piang chu anin bitum sok sok maya na tho zai rel thei an om ta lova an buai ta mum mum maya ni voi le khata in le na lo thlenga anin let sup sup maya then khat chu zonga an changa then khat chu ha hu ka an changa nula le tlangwal lom rual hlim em em te chu kauro ruala te vaza ruala te an changa ramkal ho mei cher chilak lo te chu dum de ya te chaw mei cher chi ya te an changa chong thu nam chu zonga tlangwal in buan lai chu savoma
wang che nam chu saya pai te le vui te chu che pa le theleya ral te nam chu chep chepa lal le upa ro re lai chu vakul ruala thang chwa pa puan chia le dar chial khim te chu sakeya an changa mishing ran vulte po ramsa a le sawa an chang ta sup sup maya hei hi thim jing ti a bo ani an siam tu khojing nu kha mang ang ta a thil siam te thil thalo zo ka anin le chu poya ti em maya anin le zo ma in mishing nam sang sang le ran nung chitin reng chu nu pa zelin khur thuk taka akhunga lunglian takin achila hei hi chin lung chu ani chuan li chuan nga lai hun a lo ral nu chuan an pathian khojing nu khan mishing te kha anin thla pung to ang ti in chin lung chu a han hong dek deka an thom chu a thum hian a thum chur chur maya a han hon chuan le mishing chu phing philip chu ang mai in a her hian an ron in her chho twal twal maya tam gia lan chua nu chuan ral te hnam an lo chuak ta zoi zoi maya an ri ta nuai nuai maya an pathian chuan khar le toila tha ang an tam lu tuk do ne atia a chin nan le ta ni a top ta